Hnar thi chhan hrang hrang a awm thei a, kan hnar thi reng te, hnar thi reh thei lo te a kan awm a nih chuanin damdawi in kalpui vat kha a tha ber a. Mahse chumi hma chuan enge in lamah pawh tih theih a awm ve a, tin hnar thi na zawng hi a hlauhawm hran lo a, chuvangin in lamah kan tih dan kan tih ve theih te pawh tlem an tar lang ila. Chumi hma chuanin chhan hrang hrang vangin hnar a thi thei a, hnar thi chhan pawimawh tak pakhat chu inhliam palh, inhnek palh te, intauh palh te a ni a. Kan hriat takin boxing ah te pawh hian hnar a thi fo a, hritlang vang te pawn hnar a thi thei a, sinus vang te pawh a ni a, hnar kheuh nasat vang te, hmun ro tuka awm vang te a ni thei a. Hnar chhunga thil bawlhhlawh emaw a luh vang te pawn hnar a thi thei a, thisen sang vang te pawh a ni thei a, zu in nasat vangin hnar te pawh nge thi thei a, hnap hnit nasat vang te, thisen enge platelets an ti mai thisen var dik loh vang te, vitamin K tlakchham vang te tiang te kha a ni thei a, tin natna reng reng a awm chhan a zir a enkawl tur a ni a, a hnuah chuanin doctor specialist nena in entir kha a thang a, mahsela hnar a lo thi thut ta a, khatiang kha entir nge kan enkawl ang tih kha a pawimawh ve ta a. Tam takah chuanin hnar a thi hian nge kan vanva dak a tiang kan zang thal thin a. Heng hi awmzia a awm lo a, hete kan van hnar a lo thi ta a, kan van va dak vak a emaw, ka mut zang thal emaw khan hnar thi kha a reh phah chuang lo. Hnar thi kha hetah hrawkah a lut thla a, kan chhak chhuak a ni lo phei chuanin kan lem vek mai a. Chuvangin hnar a thi chuanin hetiang ngil deuh at a thut tur a ni a, ngil deuh atin kan thu ang a, Chuan kan tlemin kan kun deuh ang ti hian chuan hei lai kan muang a, helai hnar a ruh awm ta a, hnar hemi a ruh hnuai chiah ah hianin tian hei helai ruh hnuai chiah ah hianin tian kuzungpui leh kuzungpil hian tian tian kan hmet bet vang vang ang a, minute nga atanga minute sawm chhung tiang hmeh tur a ni a, hetia kan hmeh beh chhung khanin Kaiin kan thaw chhuak ang, kaiin kan thaw lut lutin kan thaw chhuak ang tih khan khan vawi khat tih a a reh loh chuanin tih nawn leh thei a. Tih ang kha khan kan ti anga a reh theih loh chuanin damdawiin casualty ah te kal a, nasal packing tih te a ngai thin. Tin hei hi hria ila mi a hnang lo thi a, mut sang thal tir emaw vangva dak tir ringawt maw kha awmzia awm vak lo tih kha hria ila. Pawimawh awm e. Tin, hnar thi thinah chuanin purun sen hi tha ve viau a. Purun sen hianin thisen tih khang theihna hi a nei ve a. Purun sen han zai sawm sawk sawk a, tih han hnim te mai te pawh hi tha ve a. Ni lo pawn purun sen hi an sawr ila, a tui sawr hi hnarah far hnih khat lek an far ila. A zia ve viau a, tin hnar tih hi a hnawng ve tur a ni bawk a, tui no chan ve velah hianin chi sawh khat lek hi sawk ila kha kha far khat far hnih khat vel hnarah a far theih bawk a, heng te hi thil tangkai ve tak mai a ni a, vitamin C tamna thei leh thlai te pawh ei tam a ngai a, vitamin C tlak chham vang te pawh. A lo ni daih thei. Vitamin C chu hei kan hria a thei thei thu rang chi hrim hrim leh thei ah hi chuan a awm deuh vek mai a. Vitamin K hi taksa tana pawimawh tak mai a ni a. Vitamin K kan tlak chham chuanin taksa hnar a ni emaw khawiah pawh ni sela enge pem leh hliam a lo awm hianin thi a chhuak leh thei lo thin. Vitamin C tamna chu thlai hnah hring duk chi hrim hrim ah hian hian vitamin K a pai tam a, chu zopurun te hian a pai tha a, bakah broccoli, ziklum, fanghma tin hei pudina te a hel ei kan neih theih pudina te leh darbengbur lam bak kan tiang te pawh hi heng te pawh hi a tha a, heng tiang te hman tangkai. tur a ni. Tin, hnap nit vak vak te hetiang te hi chin loh tur a ni a. Hnar thi a lo reh ta a, engawr ka sawi thei chu hnar lo thi khan hetia kan hmeh bakah hianin helai velah hian eng nge vur puan emaw tianga vura deh te hi tha a, chal vel te lai tukhum vel te tiang khan khatianga vura deh te pawh kha a tha a. Hmun ro lutuka awm te Nisa hnuai a rei tak awm te pawhin hnar a thi thei a, heng te hi enge tih loh theih a tha a. Tin, hnap hnih vak vak te, hnar kheuh vak vak te tiang te pawhin hnar a thi duh a. Tin, natna reng reng hi a awm chhan a zir hi a ni a, hei hnar thi reng ang chi ah hi chuanin ENT specialist te an awm a, mi hi hman a tha ang a. Mi ina chumi kha mi a tha tia a damdawi hi ei ngawt theih a ni lo a, tin a chhan eng natna pawh ni sela a chhan hriat hmasak hi pawimawh a, a chhan a zira enkawlna pawh hi inang lo vek a ni tih hria ila. Tin natna leh hrisela chungchangah hianin tlem a sawi belh ila common sense hi hman ve a tha a. Common sense tih chuanin eng nge thil kalphung leh thil kal hmang hriat hi a pawimawh ve em em mai ni. Nan thil eng nge lehkha zir san viau pawh a ni lo. Tin, thil hriat tam em em pawh a ni lo. Common sense hmang hianin hriselna lampangah hian fina tam tak an chhar thei a ni. Engti nan mai mai. Eng leh kim ah hian a lutuk chu a tha lo a, tlakchham a tha lo bawk a. Kan taksa mamawh ngawih ngawih pawh ni se, kan mamawh ai tam kan lak luh chu chuan taksa tan a tha lo daih a ni. Chuvang chu hetiang chini te chi te pawh kan taksa mamawh ni mahsela kan taksa mamawh ai tam kan ei chuan kan nat phah daih thei a ni tih kha heng te hi hriat a pawimawh khawp mai. Tin, a tawpa pawimawh leh ber pakhat chu tuisik in tam bawk a ni a. An chu hnar te pawh, hnar kua te pawh hi a ro tuk chuanin thi duh a. Hnar kua te, hnar kua chhung te pawh a hnawng tha tur a ni. Chutiang tur chuanin tui in tam bawk kha a ngai leh a. Tui in tam hi kan sawi tuah hum mai dawn a ni. A pawimawh em em mai sia. Eng natna ah pawh ni sela, Tui in tam hi chu lo pawimawh vek mai a ni. A lan chu tui hi Pathianin a thlawna min pek damdawi a ni a, hei hi hmang tangkai ila mitin hianin nitin tuisik thianghlim litre khat tal hi a ai tam te pawh a niang, mamawh dan a zirin in tam ila kan hrisel sawt ang. Ka lawm e.